Best collection mizo channel clear tu te chi bai vek ule ziak ve tura min ngen ngam anom tak thlua chuan kalo thlira kalo chiara tu emukut dewa hian kada maya ma se mi ngai dan ni lo ka ngai dan ziak thin ka ni a ke thluk na lama in hriat thiam na ka nge ne sabrama R&B star R Kelly chu pu chiat na chi hrang hrang tokin a case chu kumsom ni vel nuwa chin fel ani a kumza tang turin an hrem an larna an hausakna an thil ti theina chuan dan ma witness khati zo zai le fin fian a thatok ma chhon turin atling zo lova a in dot te systematic takin court in a relna thutuk na asiam ta ani R Kelly hian media le interview frang franga a thiam zia soina sa hle a achangin a dik zialan nana oma chum thruai thruaya achangin hnukul trawin khongai thla ala thiam boka mipui lam chuan atuarna sapola an soi a hun laya kumsom pasari mi lek midum thlei rol Azrael Clary chu justice for anti sakhut hut lem lo thunga rorel na ero athiam lo jok chuan atuar tho thovani Mizorama in puna la ni veka om chum vak vakte in soi khongai thlak te mipui attention lak te mitui ti tlak te hi kot ma chuan engma ani lova social media a pasal te emo chung te thiam thu emo kan tran zong te thlawang ho pung pung po hi kot ma soi thei kan ni lem lo chuan omze om lo mai ani police ma in pon na tak ngel po hi ko ta chuan thutling ani si lo tun hnaja tu te chung ko khe se mo lar hle maya a hmuna chiang taka hmutu a chin chuak hria ang hrima tu emo diriam na hrem hun em po changtlak lo khopa deu so du kan tam hle mai eyewitness ero pathum chi an omin soyani boxia thure tu pui kan thanhem nge mai mizo le mizo society tlem kan inbe pha kan milar te thlengin an ngai dana wangin kan chek sola kan zui hre lo zela tu emo tong kam takin mipui ko ta rel fel tur chu ni se posom vek tlak po kan om der to ang tuar ro se inpuna oma inpuna la ni renga ko tin dikati ani chuan thilten om tak huat thala tak mizo mipui thin rim na le diriam tur tak thil po ani a hremna po ane phau lawang khatiang thil kan soi ringot po a vung chur to hi atak ramani ngai chuan a aya urala dem hial tlak po ani nge yang kong kan zo a kan tran zong kan tilanga athiam lo zo ka ngai te chuan rorel na dik mu in tuar se kan du thu social media thlengin kan tar langa kan lo kol ve ar hloma hei chin po hi ala dik rorel na dik mu kan du ani rorel na dik tak chu thleng mol te se chuti lain an thil ti emo an thil ti a pu na hun liam to ko thukal mek hremna an to don le don lo po la hriat lo kan rin lo lam dei dik zo kala keu thluk thei fo thila a victim tak tak ni lo a chung kwa le wa wang thlenga thutluk na dik tak om to ang hrima kan in diriam lutuk he chu a dik berangem atuar tu dik tak te chuan zalen na rorel na dik mu se kan ti lai hian ati ve tu ni hlek lo kan milar le an ma ni tran om anga ngai te thlenga kan vai ma phiar phiara trong kam kan du tuilo bar lutuk thin hi chu kan ti dik vek bik lo mai thei dan chuan a kong zo se sap trong kan ho ve ngia lange let the law take it course an ti a rorel na dik om tura ke kan pen na hian dan chu kan dip dalin kan hnuai che zo ka anglik leka ho angam thei ho boka thiam chan tum na rong a kai lek thin rorel na dik pe tura kan malak na hi chu afak oma rorel na pe thei tu te kuta da dan thiam anga ya mizo Christian takin ati tu ni velo an chung te thlenga chek sol hi kan Christian injir tir na nen a in rem manglova a Taliban ru izo ka ni atuar tu tur chuan tuar mai sela a diklo na fin fi ani nuwa diriam thiam mi kan ni chuan diriam mai la ati tu atelve a mala tu po ni lo kan in khom pui ko hrana kan loi pui uai me kan in man pui an chung te le zel chunga kan du chhelu tuk hi chu chunglam zia lo ve dewe ka ti ani keini phul le phur hluai ai hian dan hi ana ngai tu ngun dona phua chopemo ten taka khosakna emo mipui fui porna emo po ni se a hai lang dona zena in a in dotin a thliar thlap dona ta chuan thu dik zok po ni lo a dik bera ron lang dona chu kan dem tur chu ni don lom ni mipuin rorel na dik kan du zia kan tar lang boka alo lang em ang
ilo indem pha lawang u adikani chuan atuar tu tan chuan anat dan tur hi soifia thiam rual ani lo chuti lain ro rel na chuan dikna jok chu kan tum lo lam da ya akeu thlu ani chuan dot soimhang chu dem tur ani ve thunga nga mi ati mual phona sata wangin tuar ve le chhong tlak ala ni ve hialang hei tak hi kan au vak kan justice for vel aya poimo chu ani a dananga ro rel tu te ro rel na le thutluk na hi chutianga thu phachin emo seitur nei inlan ngam sak kan ni lem lo chuan kan tran zong ti lan na konga po pui soi ve lo te thlenga mer kuala dem tur le diriam tur azonin kan zong emoti mai tura lo tal ve chiam hian kong rawa su thui lo e mai loin be phanan mang lo vela chung ko pani thum vel buaina hian mi hring kan ni anga ngai dan kan nei te tarlan chin tok ria ila kan vai ani chuan ro rel na dik taka thlen theinan tong trai puila mi hring hian thiam lo chan tir ma ila chunglam mi ta chuan tu zok po akut chuakin bel fotu lunga dum ang hian chunglam hian a hmangai ve a kan van ram kai pui tur po ani mai thaisin politics nen in an riauna na in kan hreve a ruling boruak minister ni na ruling block ruai tu ni na nen ho in hampuarin na tiamte development work rang te free clinic nen campaign chiam ma ila ngoi rangin mi puin an met tingkeu mai thin ho in tu te emo thu buai hi rod thakin atam jok si hlu tir tum ma ila ko chau chuan thutluk na siam dona dan chuan a konga zo mai dona ni clipna ka soidu a ko thutluk na puana ni ma chuan ko ta witness a tanga ma sheber ni kan khel tak ngam lo ani chuan mi hrin na atran zong kan lo nei te tran dan tok hi chunglam zirtir milakal puya chunglam hriat puitla ka justice for hi kan zir thar anga ina langa thudik thutluk na huna vopung tina chi diriam lama chemkal chek sol chak ngoi kan ni chuan a khoi lam lama po chu kan thiam na chu leklam thei turin in pei at maila